Mnf lampang hianin kan Chief Minister lakah hian complaint an theh lut ta tlat mai a. Chu chu engtiangin nge kan tih chuanin kan Chief Minister hian Model Code of Conduct hi a pawh chhia angin an pu a ni. Chu chu CEO, Chief Electoral Officer hnenah hian complaint an theh lut a. A kim chang zawkin lo ngaithla ta ila. Ni khat, thla 11 2025 Chief Minister Lalduhawman zpm party tana Silsuria campaign ah khanin Model Code of Conduct leh a dang dan ding lai te nasa taka bawhchhia niin an sawi a, tin Mizoram chhung ngeia chi leh chi te inkara inhuatna chawk chhuak thei thil te a sawi chiam mai kha mnf party chuan pawi an ti hle tih an sawi a. Chief Minister berin a tlin duh luat avanga dan a pawisa miah lo hi thil pawi tak a nih avangin an en liam mai dawn lo a ni tih an sawi a. Hei bakah hian hemi ni vek vekah hianin Chief Minister hian mipuite chu an party candidate an vote loh chuan sorkar atanga hamthat nan hmuh Turah te hawekah a vo bakah hamthatna chi hrang hrang tiamin Silsuri Road siam na tur te Vaibel chhe za dah fel a ni tawh thu te leh kawng tha siam sak an nih tur thu te bakah kawngpui Board of Trade CM Special Package kan tih te Mirethei in sak tanpuina leh mamawh dang te an pek an ni dawn tiin a sawi a. Tin, Saihming thanga Sailo chuan aw hetiang hianin Saihming thang Sailo hian Heng a thusawi te hian Model Code of Conduct chiang takin a kalh niin an sawi bawk a. Chief Minister berin a dan chunga leng niin ngai a dan pawisakna chhe te mah nei lova a chet vel avang hian vawiin ni rawk thla 11 2025 hianin CEO hnenah hma la tur a ngenna complaint kan thehluh ngai ta a ni vanduai thlak hle mai hle mai an ti bawk a ni. Hei hi midangin a support leh support loh lampang chu ka hre lova. Tin, mnf Legal Board chuanin hetah hian kan Chief Minister hian thiam lo chang a nih phei chuanin kum thum thleng jail a tang thei a ni tih te paw'n an sawi a ni. Engla khaw leh khang kha chu keini chuan kan react zui vak thei lo va, amaherawh chu nia campaign lai khanin thahnem ngaih hi a na khawp mai a, chuvang chuan kan Chief Minister hian lo uak ve deuh hlek em maw ni aw tih Thutlukna siam tur chuanin video clip en tur te pawh a awm vek ang a, khang video clip te kha lo va en let tau la tawi te te khami rawn viral bakah a full a han en te pawh kha a tha awm e, keini chuanin a ti dik a ni, a ti dik lo a ni ti lampang kha sawi kan tum lem lo a ni. Tichuan chanchin thar berah chuan Dampa bial by election campaign a a thusawi vanga complaint lut bawh zuina ah Chief Minister Lalduhawma insawifiahna chu Election Commission in fiah tawk lo va ngaiin insawifiah nawn turin a ti a. Heti lai hian mnf Legal Board chuan Chief Minister hi a thusawi vang zawkin complaint an theh lut thar a ni. A thusawi vang bawkin complaint an theh lut thar a. Zpm leader Pu Lalduhawma hianin October ni 20 a rawi ek khua zpm party tana by-election campaign khuhawnna leh October ni 21 a New West Phailenga campaign khuhawnna Sawrkarin hmasawnna hna a thawhsak tura sawi chhuah danah mnf Legal Board-in Joint Chief Electoral Officer hnenah complaint an theh lut a. Mnf Legal Board sawi danin hei hi chu nichina kan chhiar tawh deuh a nih avang khanin kan chhiar vek lo mai ang a, chu chu a ni a. Tichuan CM ruala an complaint tel Advisor to CM Doctor Lorraine Lalpekzuala chinzah chu ECI hian warning an pe tih an lo sawi tawh bawk a. Tichuan mnf Local Board hian November ni rawh khan CEO Office ah Chief Minister Lalduhawm lakah tho hian complaint an theh lut a kan chhiar tak ang khan khang neuh neuh kha a ni a tichuanin he a chip chiangin kan sawi vek lo mai ang hei helaia an ziah hi chu tichina kan a tan tir lama kan sawi ho kha a rawn highlight na kha a ni mai a vawiin November ni sarih ah hianin Aizawl Post ah hian an rawn chhuah thar leh ta a tichuanin Sawi tawh ang khan a insawifiahna khan pawm chiah lo va, chuvang chuan a insawifiah nawn leh chu a ngaih hmel khawp mai a. Chief Minister meuh te chu chutiangin a han ti nek nek nga tal chhuak leh mai lo maw? Tih ngaihdan kha chu awm tho mahse engemaw buaina hi chu awm ve a ni. Tlemin tawngkam lo thlah ve deuh te pawh a nia nge ti rawh u.